ole ngai thatu te invain chibai le ve kule man lai hian thingtlang kho pakata chuan me chefil tak mai hezeli hi a oma hezeli chu anu nen chau khosani in an ri theidun ema amai ro chu anu fa chuan anin mangai tunin kongtin renga chuan anin joy om tha ema chu wangin ang khosak chu harsa in ri theive deu ma se an hlim dun ema anu fa chuan anin mangai hle bukani hezeli te khwa chu ram nuai bul mai om ni in an khwa chu kholian wak anilawa chu wangin ami cheng te po tlem te chau ni in anin shepo em vek bukani hun te local zelin hezeli chu nula puitling pasal nei rual alo ni veta a ami mangai atung ve ta boka anu chu kalsan she hle ma se pasal nei tura anu chu achwa san hon chu alo thleng ve don ta reng mai ani hezeli pasal tur de khwa chu an khwa changa hla ve deu tak mai ram nuai pia lama chuan ani a hezeli chuan anu chu ama chawa kalsan chu a shem ema anu te na chuan kanu nangma chawa yom tur hi kangai ngam lawani ka rualin local ve mai ta che ka pasal nen chawa tur kan ni thawa chu wangin itan po nuam lauti na tur chan aum chuang don hleinem local ve mai ro ti in a thlem ta a amai ro chu kum upalam te alo ni ve to bok nen anu chuan an khwa chwa san chu alo she em to mai hi alo ni a an khwa an chen om te a mel sha tha zung zung te mun danga han pem bo san dai mai chu angai ngam theilawani chu wang chuan hezeli te na chuan angai to om lo tur thu te suin ama a alawin enkol ve mai the tur thu te ashila ngai that ta ka kalsan mai turin ashil ta ni chutiang anga anu in a han soi to nuwa po chuan hezeli chuan anu chu alangai tu em reng thawa chu wang chuan an thenom ho te ne na chuan anu chu lo ngai vin ve reng tur le pui angai na pianga lo pui ve chin turin angen ta a an thenom ho po chu mi thatak tak an yangin hezeli ne na chuan anu chu ngai twa lo tur le ngai that taka apasal te kholama chuan kal turin an lo cha ve hlomani ti chuan hezeli chuan anu chu ngai tu em chung le ngai tak chung chuan akal san ta a apasal te kholama chuan a cheng ve ta a apasal ki anga chuan ani tin nun chu amang ve chan ta ni hezeli kholui anu chen mun le apasal te khwa chu kho inkar hla tak mai ani ba ka ram hnuai pil ril tak mai paltlang angaya churam hnuaya chuan ram sa hlom tak tak mai te an om boka wangin mani chawakal nan chuan a him lawa chu wangin hezeli bo chuan pasala ane hnuwa chuan anu chu voi khatma ala tlo lawa anu chu angai tu ema angai hle boka kanu hi au patu em mai bok si ama te chawin aum ta chunia engtin nge mo aum je lang le kangai tu in kangai tu ta ka setani ti in angai tu rau chena apasal na thoka akal chwa hlan te chuan anu thalak chu alo en le tlok mai china anu chu angai tu em ba ka angai tu ta ka setani chu wang chuan ram hnuai chu la omin ram cha chi bai tak tak te an omani ti shireng ma se hezeli chuan anu tlo nge chu atum ta a apasal na thok alo hovele chuan anu tlo tura an khuwa kala du thu chu alo shil ta ni apasalin chu thu chu alo sha chuan alo lungai ngal ema achan chu hezeli chunga chuan thil thalo tak athengang ti a hlawa chu wangin hezeli ruwa chuan anu de khwa chuan kalve mai chu alo tum ngalani amai ro chu anin chu enkol tu ma omlawa han kal sangot mai chu thil dikni in hezeli chuan ashelawa chu ba ka apasal chuan na tho tur tam tak ane wangin arwala akal ve chu arem ti talawa apasal ne na chuan angai tu omlo tur thu chuin ama chawa kal chu atum ta ni
apachal chuan hei zali chu angai tu em awangin ama chawa akal tur chu angai ngam thengang lawa hei zali nena chuan dutak ijwa chuang kalokal ve mai zo kang ram hnuaya chuan ram cha hlom tak tak mai tam tak an chin ichunga thil thalo tak thleng palta se engtin nge kalo ta kang in thiam lo takin ka reng mai do na chin atile ta a hei zali chuan thil tam tak engai tua iril ru boy mai mai ni kha du tak ram hnuaya chuan ka him nge yang ti hi ka ring tlat ani ram cha te chu lo omin chakhle ma se mishing ti ang em chuan an fing ve hle nem chuwang chuan a chin fil dan tur kong ka shenge yang ril runuam de min lo omla min lo ngai tuam ya chuang che ati a chutia a han soi le zel ta ka chuan a pachal po chuan ngai thawak lo chong chuan hei zali chu ama chawa kal chu arem ti sakve ta shamani ti chuan a pachal ne na anin mang tha fen hnu in hei zali chu akal chuak ta a ram hnuai a han thlen chuan mun tina chuan ram sa hlom tak tak mai te atung thei reng ani ti chu a in shekara ma che me che fing le hwa sen tak mai anyangin aril ru chu azam em shan chuang lem lavani ram hnuaya reibo alakal ma chuan alo rin lo kang ne chuan ama a chuan ching lian em mai hi aron zuang chuak ta thuta hei zali aron mo chuan chu ching hnia chu alom em maya hei zali nena chuan nang hi nula mel thatak mai eni himole kadan chuan nang aya tha hi tu ma anum the chuang lawang tuna hian ka ina chia hlo tur ka momo lai tak ani a ka chia hlo tan ka hondon che ni chu enge ngai dan thai ti ve em a han ti ta vela chu ching hnia chu alen em awang le ram sachi bai tak mai ani ti asia ta wangin atira chuan hei zali chuan alo hlau man em a ama chu mi fing le hwai sen tak mai ni ma se me che om nem ve tak mai ani wangin achak na hang chuan chu ching helian em mai chu engti kong ma in a ne dong lawani ti chu chiang takin asia a chu wang chuan ti dan tur angai tua ta a puching ne du tak nang hi ram hnuaya hian ram safing ber mai ini ti hi mi tin an soi kalau she ve to thina chu wang chuan helai hmuna katung the che hi van ne ka in ti in katan chuan thil ro pui tak ani chin amai ro chu tia han soi tu mek la chuan ching nya chuan ka thil soi kha thu pe ka ni ti lo siang che chu wang chuan soi buai tum du reng chu zia chuang lawang ka thu hi nyal itumani vai chuan ita na poi hle do na nia ti in alo wang ngal wata hei zali chuan chu ching hnia chu afin na manga aril ru a hne sak angai ni ti chu ain ria a ching ni te na chuan ani chuan kanu hne na rei lo te ka wakal lukanga kanu chu tar do lu tuka chu wangin rei lo te tala ama chu vai angkol ve ka du ni khungai takin chu min phal sak sham la ti chuan thakhat nuwa ichia lo ni turin helai hmuna hiang kalau le nge yang ti ka tiam che ni atita a ching ya chuan ole a thalum nang hi fanu fel tak ini nge don hi mole chu wangin inu engkol tu rei kal chu karim ti sak ma yang che ma che inu chu engkol zo vele helai hmuna hian min huturin ilau kal le nge yang ti chu min tiam nge turani alau ti ve ta hlawa hei zali chuan ole ka intia me alau ti wata ti chuan ching hnia chuan hei zali chu akal tir ta ni ching hne hlom tak mai akal san thei ta ka wang chuan hei zali chu alom ril ru hle maya ma che reibo alakal ma chuan ama chuna chuan sakai lian em mai hi aron lang le ta a sakai chuan hei zali lo mo vele chuan kawan lum takim kajila cham em la yin ilo lang hlok mai chu awan ni thlak le mai ni enge mo zat engma e loving kala to a chu wangin ka dan chuan e tur tui tak ini don hi ma che duwa chuan i cher deuh chu ni ti in alo soi nga zunga sakai lian tak mai a han mo chuan
he zali chuan lau ril ru viau ma se ama chu a in thunun sham shama chu sakai chu a ril lu hne sakdan tur chu angai twale ta a sakai hne na chuan nang angram sa chakle thil ti thei tak mai chhun chuwa ka hanjang thei tur chu kadan chuan thil ro pui takani lom ma se tu na min huang hian ka daksa hi a cher le lu tu ka tuipo ka tui lawang chu wangin ching hnia bo in min ei du lovin min local tlang tir tup mai ani atita a sakai chuan makalo ti hle maya engtin bo engtin nge chu tiang chu ni thei ching hne pam ham le duam tak mai chuan engtin nge nang hi alo chhuat he jok che alo ti a he zeli chuan chu wangin nang po in tuna hian min ei lovin min kal tlang tir photla ti chuan thakhat vel kanu ka ven kolanga kanu ke en kola chuan ka thei tu bin ei tur tha te kalau e ve bokanga kalau le le huna meu chuan kalau thau viau tu in ka ringa ni chu ti huna chuan itan ei tur tui ngai tak kani to nge yang chu i ngak the mai lom ni tu na hi chuan min ei po ni la ka cher em awangin ka tui don si lawa chu wangin thakhat nga mai chu afin thlak jok lo mo ti in a han soi ta vela chu tia hezelin fing taka a han soi nuwa chuan sakai chu na sa takin ai ngai tua ta a he nula te reu hian a soi dik via wing ka shia alo le huna chuan tun a hian a daksa ti alo thau zo kanga a tui jok via don ani kalanga thei tho lom mole ani hi helai huna hian lo le tu lovin min pum bel tum po ni se ol sam te in he nula chaklo tak mai hi kaman le thei thawang ti in angai tua ta a ti chuan he zeri hne na chuan ole isoyanga ti chu karem ti e ma che ilo le huna chuan he kung nge hi iron zo liang ti min tiam turani atita a du thlan tur dang ane chuan lawa wangin he zeli chu sakai hne na chuan a in tiam ta a ti chuan sakai chuan lung oi takin akal tira atu pa chuan la tam tak apal tlang nu in he zeli chuan an khuhlui anu chen in chu dam takle him takin a thleng thei ta ni hun rei tak anin mulo wang to nuwa dam taka an nu fa a an han in mule ta chu he zeli le anu chu an hlim dun ema soitur po an lo nga dun viau man to ni he zeli chuan anu ne na chuan apasal chuan amangaya adwa em thu te an nu pa chuan hun hlim tak an man thu te ashila amai ro chu alo kal na konga jam sa hla tak pani atun thu le a hon lama chuan an mani mule tura a in tiam thu te chu a soi du lawa a chan chu anu chuan angai tu in a ril ru a shom hle don ani ti a shiat wang ani an nu fa chuan an hun nei chun chu lim takle am takin an mang du na anu kya nga chuan hun rei tak cham thei ani lawa wangin a chung na chuan anu chu lim takle nuam ti taka tir chu he zeli chuan atum thlata e rong bolte in suk te in chung ti fai te le pon lama na tho ngai thila te po chuan anu chu eng ma ti tir lovin ama chuan ati ai zung chu alo ti zung thina ni anu po chuan a fanu nei chun adwan le a manga em mai chu reilo te chau acham don ni ti asia da wangin e tur tha te chu he zeli chu alo chopa acham chung chuan e tur tui nai le thatak tak te ai treu renga wang chuan he zeli po chu akalam a chuan ataksa po alo mam nal to hle ni hun reilo te chau an du ni mo an ti la yin reilo te a chuan thakhat chu alo ral vele ta riang maya he zeli chu apachal hne na an kholama chuan akir vele alo hun ta a ho ko nga chuan ram hnuai ya khan ram sa pani te khan an lo lang ngak ring do na ni ti asia a chu wangin ti dan tur angai tua rawa anu ne na po chuan zeb lovin a shil tlang ve ta lo bokani he zeli chuan a ho ko nga ram sa hlom tak pani te
atu angai do na ni ti a han sha chuan Hazelinu chu alungain amang angna satamaya Hazelin na chuan oile engtin nge kan ti ta kang le kan ne na hian yom vereng zuk mai do nim ni I basal ne na chuang kir to lo mai da che ani lau chuan chungram cha pa ni te chuan nungdamin an chwa tirmia ching ka ring lawani atita a Hazeli chuan anu ne na chuan lungai ma da che kanu ke man ti dan tur ka ngai to fel diam to lum ti in anu chu alo shila anu ne na chuan ruwa man na ani te chu sha tir ve in anu fa chuan mai pum lian tak mai zungin an khuwa mun sang sanga chuan an va kwal ta velani atopa topa chuan an khuwa huan pakhata chuan mai pum lian em mai chu an hmufu ta hlawa Hazeli chuan phur takin mai chunga amule thil dang te chu ala chuaka chumi nuwa chuan ama chu mai chunga chuan lutin anu ne na chuan ama churam hnuai lama nur turin angen ta a anu nen chuan ani mang tha fel hnu in anu chuan Hazeli umna mai chu anu lir ta a ram hnuai lama chuan a lir ta teng mai ni sakai po chuan Hazeli chu alo le to do na ni ti sha in ram hnuaya chuan alo chang ran to boka thakhat lai mai awa thang bo to wang chuan awa in ei thau man viau to in a ringa chu wang chuan alo phur to em mai ni chutia phur taka konga alo din lai chuan alampana mai pum lian em mai ron liu tual mai chu a muta a mai chu alen em awang chuan alir zong te chuan le chu a ngor nging dur thei hiala sakai chuan makti taka alo en reng la chuan Hazeli chuan tlan sun vat ru ani lo chuan he mai lian em mai hian alo del pal mai don che ni a atita a mai chunga changa o alo chuak le zel chu sakai chuan makati em a mai chunga mi chu Hazeli khani ti reng a shelawa chu wangin a hlau em awang chuan kong sira chuan alo in sa cheng ve ngal wata chu tiangang chuan ama e tuma lo chang reng tu sakai lian le la em mai chu Hazeli chuan akal san thei ta ni amai ro chu sakai chu angai thale ta chia lawa mai pum lian tak mai ama a li ringut mai le achunga changa o alo chuak te chu makati zwal ta tel chu wangin eng thil chia nge thleng ti sha tum chuan Hazeli umna mai pum lir chu a en zui ta zelani sakai chena mun apel nuwa chuan Hazeli umna mai pum chuan ching heram chin chu a thleng ve le ta a sakai bo khan lo zui ve zelin ching heram ri chin a thleng ani ti an sha ve le chuan rang takin ching he omna lam chu sot kat lama chuan apan ta ngala ching he na chuan thil jia chu lo va shil ma sak ve atumani chuti la chuan ching hnia po khan Hazeli chu alo kir do do na ni ti lo sha in konga chuan phur takin alo mak ve reng to boka chia hlo thar ka nei do don boka engma ka thole ka ti angai do don lawani hi ti in alo in ngai to phur to hle ni sakai in ching he umna alo thlen chuan ching hnia chuan makti tak le lung oi lo takin alo em run maya nangmo engwangin nge karam chunga te ilo lu ngota alo ti ngala sakai chuan unaw pa min mo chu ilom lo me hle mai ma che thilpui mo tak mai shil tur che lo kal ka ni chin maya khan mai pum lian em mai hi karam chunga ama in alo li ringota a chunga changin o te lo chuak le ngal amaklu tu ka chin chumi chung chang chu ron shil ma sak ve che ka duni nangpu in re lo te a ilang hu ve nge ka ring atita a ching hnia chu ram safing tak mai aniangin re lo te a chuan ti dan tu thadeu mai hi angai thwa chuak ta a sakai hnia na chuan ke man ti dan tu ka sha lum ti suin arua man na chu a shil ve ta a ti chuan mai lo lum na tur kongla ya chuan lung shiam tak mai tam
tak mai an lo da tawak mai ani akal ko nga chuan thang an lo kam reng ani ti chu shelavin he zali ro chu alo in ngai tua phur to ma ching he omna hmun ka thlen le huna pu ol samte in kapal tlang le the mai du na ni ti chuan a hun taka ka pasal nen ka thleng le the nge yang ti in angai tua chu tiang anga angai thuan nu re lo te a chuan sake le ching nia ten lungsiam tak tak mai an lo da na hmun chu a thleng ta a he zali chuan engma ala shelawa ma che kong za ve vela chuan lungsiam tak tak mai te chuan mai chu lo chunin mai chu alai taka a phel ta phoka he zali chuan makati in thil om dan chuan a thung tak zetani chuta amakti na de zwal turin sake le ching nia an lo ding dun chu a mole ta ngala sake chuan lung oi lo ti sia taka lo mel deuh ron chung chuan nang mo min buma min tlan chiat sante ilo tum vela ni mu atia ching nia bo chuan deuh so taka lo nui vel chungin ma se ato pa chuan min tlam bo san the chuang lo ani hitiru alo ti sui ve boka arua manna atlola ni ti a hanria chuan he zari chuan ti le zel dan tur chu a shilo hle maya an te na chuan in pani hian ram safing tak mai in lo ni nge ni hi a han ti ringota awa han hlom tak engding nge ka ti ta kang le an ni hi engding nge ka pumpel thei ta kang o ani lo chuan min nge do na ni hi ti in angai tua ta a chu ti la chuan sake le ching nya bo chuan he zelisa ani dan tur chu an lo zui du na amai ro chu ching nya chuan ke chuan e tan ka ti hle nem chia hlo tan lom ka du alo ti thunga sake chuan ma che ka e tur ani hi thakhat lai mai ka lam hak tu chin chu wangin ka nge tur ani alo ti ve boka an pani chuan an tum dan le du dan te ain an si lawa wang chuan an in hnial ta char ringut maya chu ti lai chuan he zeli chuan ngai tuana thar alo nei le man tua an bula chuan avakal naya du tok te u in hnial to lo te u ke man ti dan tur ka siani ka sa in e do na ni ro chuan atui dan ber tur ka shildon cheunia min hem mun ula atui via wing ka ring atita a ching nya chuan ni e ama hian asoi tikani hem minila atui berin ka ring nang sake thingwa phong ro khai ke in atlam bo lo na turin heta hiang kalo viang reng do nia atita a sake chuan ole ma che min bum itumani wa chuan ichak lo via wang ka chwa don mi alo che nya o alo ti vele ngal boka ti chuan thing fom turin akal ta a re lo te a chuan thing tam tak mai chu alo la khom ta ni amai ro chu ram sapani chuan me chemal dan tur chu an shele ta chuang lawa he zali bok chuan ke man ka tan puyang chu ti dang ka sia lum ti suhin me chu a chem al sakta a me chu al hlwa maya he zali chu me pui al hlwa bula chuan wakal nain ring takin a auta a he ti hian ka in hem minanga ti chuan tui ti takin min e donia a han ti vela ramsa bani chuan tak anga ngain an lo phur don to ema lim takin he zilisa anei dan tur de chu an lo suang to dun na sa hle mai ni chu tiang anga ramsa bani ten he zilisa hem min tui tak mai an e dan tur ngai tua an jil ru an lo kum vela chuan he zali chuan thing thunung pani la in sake le ching nilama chuan a the pheita a an pani chuan an kang al ta hlwa maya sake le ching nia chuan an tak sakang chu na an ti ema ring takin an aw ruai maya ram waya chuan tui omna zongin an tlan kwa zaka ma si an mang angin an chi aina sabok nen dil omna chu an che fu mai thei to lawa to pa chuan dil omna chu tlan thleng ve shamin rang takin dil chunga chuan an zwang lu dun ta ni chu tiang ang chuan me che fing le hwai sen tak mai he zali chuan a hwai sen na le a fin na mangin
ram sa hla tak tak pani ching nia le sakai chu a hne theita a mai chunga abiru ka angai to lawa thlamuang takle muang changin abachal ti kholam pan chuan akal chhun sum ta zelani atopa chuan he zeli chuan dam takin anin chu athlengta a abachal chuan he zeli lo mo chuan alo hlim ema du tak dam takin ilawle le theita chu kalum hle mai engtin nge ram hnuai kha him takin iron pal tlang the chu engthil mai itung lo ti nem ni ti in makti tak le lom tak si in alo zot nga la he zeli chuan engthil nge ka ton hanjing chin ti alo ti vela chumi hnuwa chuan he zeli chuan ha abachal hne na chuan ram hnuaya ching hnia le sakai hlom tak mai atun dan le an mani chu afin na manga ahne tak thu te chu lim takin ashil ve ta ni chutang chuan he zeli chuan adu huna anu chu engma hlau nei lovin awatlo zel thei tu a ram hnuaya cheng sakai le ching hnia te khan tu na chuan he zeli chu an hlau em to chu ka ram hnuaya alokal an mo chang te po chuan an mani jok chu rang takin an lo bi rungal thin ani chutiang chu ani ta ka wangin tu man chu ram hnuai chu an hlau angai to lawa he zeli no po chu achangin he zeli te khwa chuan aron kala achang le he zeli chu anu tlo turin akal vele boka ti chuan khwa le khwa chu engma hlau nei lovin anin tlo po ton zel thei to ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thuthiang hlim ilo ngai thla ho liang u zuhana le khathon pakhat na bungli na chang sarina chang hian kan chia range du tak te u in mangai ton thewang u mangai na hi pathian laka chua ka ani si a mitin mangai na ne piang pathian shin an ni to a pathian an shebuka mangai na nei lo chuan pathian a shelo pathian chu mangai na an si a kanin mangai to na kanin laina tun hian ke mania pathian choi moin aum thina pathian chu mangai na pathian ania wangin mangai na nei tu te hne na pathian tharau thiang hlim azalen thina ni